Isi klanchet posi. Kalau naya ni tinin. Kalau me. Pakhat zelan kalbawin ni raw pui lo thleng don ta. Thian tu ei kan mu thatlang te ro lung oi hi zerangai ni wa chol to lo. Yes sir, ma sei chi a hlong mai kan ni ta hi chu ana. Itnar kuate hi akliar wang big mai. Hey, khati min man tak mai. Ngoi mai ro mi tharo. Hey ni chatun ra ma tharo. A thei lo kalai kan ni chol lawang kan kala hun tol tuk thian te pongai tu lawin iril ru petrol mai adik lo. Abo de ngai tharo zo par. Khin khi kan chatun hun turan hleinem. Ka tan chona ni mai theisin. Ani te lo I molu tuk. Inga tinge khatin ben ta kong mai. Tharo kabula te chuan hlim hiar sin. Ka thlir ngam lo I tor hirap thla ka ti.